Tunah hian vawiin chu phur thut phur thut vlog phur thut vlog a nia tunah hianin hei vawiin hi a vawt em em tur an tih chu ni mahse ni te hi a chhuak emaw chu ni vang hian vur hi hei a la khat vek a ih hei min ti buai em em mai ni thil tih hi a har vawk mahse eng pawh ni se Pathian malsawm nan hian heng bur leh ruah kan hmuh te hi maw tunah chuanin ih a lum thei ang ber kan inthuam a ngai a tunah hianin ahh zing breakfast la turin ka kal dawn a kan in pakhat zawk hi kan ahh chei mawi deuh hlek dawn a eh chhuat vel bawr ka pa hi kal tawh a tunah hianin ka kal ve dawn a mahse kan awm deuh char char ka rin avangin ahh chhun chaw tur ka va la nghal law law dawn a chuan hei in vang hian vur hi vawiin hi a tla tam lutuk lo a mahse a lo tla ve nual a. Kan lo tifai ang. Nimin ai khanin tlem in a zia aw nimin kha thli tle maw aw tiang vel kha ania chuanin coffee umm coffee hi awm se a dik vek mai a ni. En ru aw ei lo en ru aw man hla tawp umm lam pawh khui hre em khu a hnung lam pawh khu mahse a pan tawp a maw helai hi motor pakhat dahna ania vur hi a chhah lutuk lo a kan ka pa breakfast tur ka zawng a hei kan thawh nileng kan awm leh dawn sia a ei nghal law law tur pawn kan chhuah leh lawk a rinawm si lo a maw hei ti hian mizo dawr an awm a mizo dawrah hian tian ei tur hi. Chi hrang hrang an rawn dah a ni heng te hi hei puri te chawkan te maw chi hrang hrang samosa te tiang khanin ni enge kan lak ang aw noodles hi duang a hei hi enge vawk beng to a ang hei hi noodles rei min. Heti hian a chung chu ti hian a lo phah zo ta a hei ka nawh chhuat ka nawh dawn a helai hi bawlhhlawh la awm a hei ka nawh dawn a ni chuan. Hei tunah hian din dan dinner eh lunch an ei mek a ni. Mual mual chauh chu. Chaw pawh an chhum hman lo ril hi a ṭam bawk sia. Hei hmanna ka room kha ni ta ni maw. Hei thing tak ania thlak tawp a uih awm lutuk a chuvangin hemi a chung Bal ho hi kan tih hian hei hian kan drill chhuak vek na chuanin englo a chungah kan hnawih dawn a ni. Tichuanin inah kan haw fel a an ni hian insiam ni pawh a hahdam ta khawp mai thu arh mai a ni maw a ke hi sei patling theih khawpin a sei tak tho thar vek mai a ni phone en tawh hi chuan tuman tihbuai loh tur a ni chaw kei chaw ka ei dawn a hei hi nia chuanin hei hei hi hei hi. Ka chawm khawm vek dawn la pe tauh la pe tauh chuan aniang aw khawnge a pe a teh khai dah kha hetah a pe chu nei tawh lo chu mawi te ka ken tir vek mahse a bawmah khan a la awm ang. Chhimbam tawng hei hi kan telh bawk vei nge la pe tauh bean a awm tawh bawk si lo a. U i a u i i a a a u i u a chuanin hei ka tia chawm deuh mawih mawih mai kha a ni. Tui ang chu chuanin hei hi an mustard a ni maw an ṭam pickle kha thur tui lutuk thur thlum tui deuh a nia maw ṭam thur ang deuh hlek a nih chu. Hetiang hian an ta ni sa tel lo hetiang hi a lo ni ta a tunah chuanin kan lo ei ang kuttin kan ei ang fian a ngai lo tun tum chu petawa a kha a leaf tea leaf nen khan ka chawm a maw tui leh tawk dawn. Wai wai kha ei ka tum a nu zanah nakin deuh ri ṭam leh dawn tho tho a. Oi a vawh vawh nen khaw nge lo ka ah bo. Dar zang kan chhuah dawn. Kan lut kan lut kan lut thei dawn chiang maw kan thleng a lut thei lo lo ti palh nge aw. Ni lo a in velah kha apartment velah kha. A kal chhung kha maw ka en chiang lawk ang e. A kal chhung hi dar kar dar lia kan chhuah chuan dar sawm vel chuan thleng ang aw. Tunah chuanin hei ka inbual fai tawh a ah umm inkhawm turin ka insiam dawn a ka hranah chanvo ka nei ve hlauh a. Tan tu ka ni dawn a chuvang chuan ih hei ni dang ai zan dang ai tlemin ka insiam deuh dawn a ni chuanin thawmhnaw tur ka thawmhnaw tur pawh ka dah tawh a hei hmai in phih zawh hian nivem ka hmu hi a ro lutuk a a pangai ah chuan a ro em em ngai lo a mahse hei a ro em a hemi lip gloss te hi ih a hneh tha khawp mai chuanin. Cream ka hmai ka hnawih tawh a cream ka hnawih tawh avangin thil dang vak ka hnawih tawh dawn lo te hi ih hei zan mut mut hma hmai phih leh tur ka nia mahse ka chhuak leh dawn bawk sia a vawt lutuk a pawn hi chumi ni vang chuan hei thli vawt vel a awm avang khan sunscreen hi hetah hian a awm a maw sunscreen tel nena ka la chhuah tho a ngai a chumi a nih avang chuan hei hi ka hmang dawn a ni. Tikhan ka hnawih zo a foundation heavy lutuk ka duh loh avangin khawnge concealer kha hei hi concealer helai hnai ka maw chuanin zain kan hun hman dan tur chu kan tawngtai inkhawm kan zawh hunah ih thalai meeting turin kal ngei ngei a ngai bawk a chu chu zain a ka hun hman leh dan tur chu a ni inrin hi chu weekend hi chu kan buai ve thei. Khawp mai bronzer bronzer hi a sirah hianin hei ka hnawih mawm tawh avangin hei dang ka ka ngai ta lo a lip liner te hianin churl em em ta a ni tawp kha a ni a chuan perfume cup a sam ah. Hmaah hian kan thilin kan hlan e a lo tlun kawn zeuh ka camera hi a lo kun hniam tel deuh a kun ve keimah hi ka lo kun ve tel tel ta ka rin ni a lek zo tikhan ka hman a petrol thun turin. Ka chhuak dawn ni sawtah thun khat lawk na pawh zing dar li velah Mawite school lam pana kan kal dawn ngaih dawn avangin zan lamah kan va thun sa dawn a ni. Awle tunah chuan ka chhuak hman tawh a hei hi inrin zan tawngtai inkhawm outfit a ni. Inkhawm kan bang a tunah hian thalai meeting an nei leh dawn a ni tah hian hei pawn tunah hianin ih zan lam a ni tawh a rilṭam hun chho leh dawn a chhan chu kan meeting rei dawn a vawikhatna a nih avangin kan ṭan hmain thil kan ei lawk dawn a kan chhuk thlak hmain ih englo video i lo dah ngai lo te chuan mukbang a full in lo dah rawh te kha request a tam em em a ka lo hmu a ah hmasain ka video min lo en chhunzawm heti khawp a ka active loh pawh a hnuai an chhuk inhnuai an chhuk thil an ei dawn ka rawn chhuk ve ang ka an sawi zo lo ti khawp a ka ek ka ek heti khawp a ka regular loh pawhin min lo comment tu te leh min lo en sak ka video te min lo en sak tu zawng zawng te chungah khanin lawm thu ka lo sawi a chuanin Pathian zar dam chuan vlog ang chi te pawh lo dah belh zel ka tum a vlog leh mukbang in ka lo pawlh ang a ei reng kha chu ah hei umm kan chaw ei a hei thil rem lo hi awm ve a nih chu khatiang te ni vangin kar thlak in emaw khan ka lo dah chhunzawm zel ang a chuanin min lo en sak zel dawn nia tih kha lo ni se tin kumin sanghnih 26 bik a ka vlog a thil danglam pakhat awm tur chu video mukbang ah chuan a rem chuang lo ta mahse hemi vlog pangai angah hian bible chang hi pakhat tal hei tlar khat ang chi kha ka lo sawi tel zel tawh dawn a ni chu chu a tirah emaw a hnuhnung a hnung lamah emaw pakhat tal kha ka lo zep zel dawn a chu chu he ka video en mek tu te tan ah hlawkna leh enge awmze nei leh zual tura nih ka beisei a chu chu ka kal dan tur kumin ka kal dan turah khan ka kha thil danglam tur a ni ta a chuanin tun tum video atang hian ih ka mi bible chang rawn tel tur kha ka rawn tel nghal dawn ni ih bible chang zalena ka tan ka tan na ka chhiar kha ka rawn sawi a ka din loh na a rei deuh tawh nge mawni hei ka nervous lutuk a maw ka en tawn lo ka thiam pawh kha ka theih ngil tep lo a ah mahse ka ti tha tho a engah pawh chu lo ni se in lo in mamawh hun taka in lo ngaihthlak fuh a lo nih kha ka beisei a ka rawn sawi ka rawn chhiar tur hi thawkhat Thessalonica bunga chang 16 atanga chang 23 zo a ni a. Lawm fo ula, bang lovin tawng hrai ula, engkimah lawmthu hrilh rawh u. Chu chu nangmahni lam thuah Krista Isua ah chuan Pathian duhzawng a ni si a. Thlarau chu timit suh ula, thu hrilh te hmusit suh u. Engkim fiah zawk ula, a tha piang pawm tlat ula, sual tinreng lakah inthiar filim rawh u. Tin, remna Pathian ngei chuan. In pumin ti thianghlim cheu rawh se. Tin, in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal leh hunah chuan sawisel bovin a puma humhimin awm rawh se tih kha tun tum atang kan video chu. Chuanin i give away te pawh kan ti chho zel ang. Mi rawn zawt thin a Instagram lamah te give away te ti dawh dawn lo em ni te mi rawn ti a ka hre reng ania. Kan ti chho zel ang. Chuvang chuan ka video min la la like lo te ina ka video la subscribe lo te in emaw i vawi khat en na anih chuan min lo subscribe sak ve ngei dawn nia. Tunah chuanin inhnuai lamah thil kan ei lawk dawn a kan chhuk thla ang. He tlangval fel lutuk phone a be mek a nih hi. Aw Mansanga lo ka ei hna atangin rawn tlang alaw hei kan nurse a nih hi hei Shahrukh kha Shahrukh kha. Meeting tur hian kan thalai ho hi maw tiang hian ih hei hnathawk zo hospital a thawk te an awm a khatiang a an thawk zo khan rawn kal vang vang a ani hi chu phone be buai mek a ni a chutah ka ti buai mek dawn a tui dawn em aw mohinga kan ei dawn a vawikhatna te ania hei hi tu kumin sanghnih 26 a kan thalai kan thalai ah leader a ni hei hei sap sap tan tawh e tui hmel ve hei lo en ru hei vunah ka ei chak tukah ka rilru a lo awm char char a in weather ni tiraw ya khua vawt bawk sia tui dawn lut tawk hei kan thalai pastor hei dini hei eitur lam hi sial hmel thin khawp mai. Chuanin hei ka siam dan hi chu a tui zel ang. Ka vir lem lo nia. Chuanin ka tui a sauce. Hei ka ei ve tur a ni e tui dawn lutuk e thank you God. La awm hle mai tui dawn lutuk. Tui leh bel che a ro lutuk a nih kha sangha a awm a sangha i allergic tak sia. A tawi lutuk. Rual i mai fai tun lai hi. Mu tui ni maw? Mu di kham a ni maw?